midang tana thilian thamzok ti thei tora in ngai na nei si in I kong zo ber tor shilawin I omem. Cái này chia chu bisa cái này software engineer cái này sai thay sa la 3D printing cái title chen pa tun na ya cái mà cái in zo na software chu what's my purpose ti hini cái chân hay là cái lâu lòng chu tun na ya Instagram la ma te reviews te 3D modeling tutorial te startup series te ka post china lo mu chin chen khaten min lo nang Indian YouTube pa kan so lut ve ro ya khatiang ho song song extended version te ba ka khan ei tun na talking he tang chi te hi karon da chin do na chuan vein topic bi ka chuan purpose ti kha ron thlang ni Software engineer ni tora ka kong so hi adang dai chau khop ma chan chu hei no pan lai chang tia le khathiam chau ngar ngar ang ka kan ngai lem lo ni chu mo well kan hi thawa ma se kan zir tir tu te khan kan answer sheet kan she thiam ngai lo ba mo ti ve tlat to chan chu tiang chan hei misunderstood kit ang ni chau char char khan ka fail chau ve ngar ngar ni chu chan keima to ka khan ka chapo ve ar box ya creative ka ka in ti box ya chan engtin nge skulina min zir tir bak china hian artistic dawin ka hlo tlin theiang ti kha ka ngai to chauta game development lu chil chang na kha ran piang chuak ta chan toizong in gan soinga game developer chon programming thiam lo nga ya programming gan han zir chau kha ka lo tui ta phian se Mizo rama game company lo unbox si lo na han tian mani tum lo lam pui kong zo khan tian kan om chau tangar nga to no 3D printing te kan mel shiat le character design vela ta na 3D modeling kan lo zirang khatian amang tangkai sin sai tha sala a thei chawanga tin tian kan ti ve bek bek chonia keima ka in zo tak fo tu time hi ka waste mai mai am le tian tu na mani ko por khop te hi pathian zara thok cho ve thong mai la dam chung min da yang em le tiang te hi ka in zo ta fo chan hey nang mani ponin nei ve tho ka ring guild of not having it all figured out ang chi khama chan hey chu tiang da wa hlau thong series la chak si anga ka om chau ngar ngar nuwa ka she chuak ta dewa ka in ngai chu purpose hi voile khataron thleng thut chi alo ni lawa hei kan ti ngam lo kan ti chunga kan knowledge gain mil hian tian alo in build up ve chau tel tel ti hi ka she chuak ta ka in ti ha chuan engtin nge kan purpose su kan hriat chho theiang kan ti chuan number 1 a chuan kan tuina hriat chho kan tumang hei tuina ti khan thil trending kan vati chin chak ang ringon ni loin mi hriat pui lem lo po kan ti neu neu pe hlo nei lo po kan ti ngar ngar pe ang chi mo khatiang chi hri tur ha chuan lekha bu chiar nem te nga ya hei min inspire tu tur kha kan zon ve ngai ni chu chuan chu tiang kan nei huna chuan number 2 a chuan ti pop tur in dim ma ti tur chan chu in rin tok thiam tok in ti hi aum thei tak tak lawa chu wang chan ti pop tur ni chuan number 3 a chuan overthink lo tur kan soi tong khan purpose hi kan knowledge gain role khan ti khan a grow ve zel thei ni chu wang chuan I first purpose kha I final ani don ti na ni lawa chu wang chuan overthink ka ngai lo ti lai khani chuan keima bi ka chuan ka vision hi alian lutuka a delusional leklega first a chuan AI siama Mizo tong ne ya nangmani 3D character te ang chi te in lo in prompt sung sung theina tor ang le order te po high form anga kan lang na tor ang te ha ron siam ka tom ni chuma chuan chumi ba ka chuan IoT te lu chil chawa hei Mizoram tech cover shim shim ti chanlen bel ang kha ka tuma ma se funding om lo ani wangin kum som som panga thleng puna rial thaya chuan future vision a chuan hei tech lama ke ai ril deuh deuh te po ron kom ang chi type te po ka tumang chuan tutorial te setup tour ti vel tech review ang chi te po kha karan da dona chu wang chuan khating kha interesting in ti song ani chuan I lo subscribe ula chuan engtin nge like comment ti vel ang chi kha